Komedia ka lutir khan kum somni pasari ka tling der toa ka hun kalta kirle chang ka nga mai kha mini khani ka thilti zong zong chu ban san le top vek ka tumni shring nun chu kaning to ni ka bei dong ngoi ka motor chunga kum thum lai chu ka khosa poisa eng ma ka nei lo kanu le pa te phone ho han dil mai chu ka tumani ceiling chung bung roda khom na pin danan khosak mai po kha thlal to ni ka pa ten he na chuan nadang ka zon mu ma thlani thum chung vel chu ka lo om thengem han ti mai kha cha ka ni ka ina changai chuak to ni chuan I lo let le ngai to lovang chu ka pa ngai dan dik takani chu wangin ka tan chuan ti ngai na wang le a all ai lovang ti ka sia ma se answering machine phone chu ke ma tan ceiling chunga thom hnoda khom na room a chuan an dani ti ka sia chuanin hotel Pensacola Florida a chuan ka in bola ka in bol ve thin dan chu hotel a kalin hetia bathroom kong khar om chhuat atanga ceiling tong chi kha Ritz Carlton mai chuan uluk le nal tak chuan kan kal velanga a chan chu linen towel an ti puan nem chi chu basket chung an da thinani chung hruk puan te chu thanem tok tak kalanga ti chuan basket a tuilum chu kan her honganga kongka chu ka khar nuwa chuan sabon te noin nuam takin ka in bol ta thinani khatia in bol na pindan vela khan mi veiwa kan om to ta lo tia chuan hruk puan thanem tok tak chu ka valak bel lenga ka chia huanga chu hruk puan te chu ka sor hul nuwa chuan ka in hruhul ta thinani khatia ka in hruk hul nuwa khan ka thom no te chu ka la lenga tiang reng khan voi tam tak chu ka in bol thin voi khat chu khatia ka in bol lai khan khopui chunga in khom pui an nei lai tak khania khang khom pui chim zinga mi thanem tok tak chu kha hotel a khan an thleng ve a khatia sabon ka in noi phuan lai tak khan anin khom pui chuan lo bang ve chianin mi pathen khat te chu in bol turin chu bathroom chu an ron pan ta chur mai ka chuak thei ta lo ka taksa sabon phon te po chu thlen fai man ni hek lo le ta chuanin ek in chin chu ka khara chu ta chuan ka thuta top mai ka trap tan ta ka thei to lo ni henun hi ka ti ka beidong tak zeta he hring nun hi ka pa ka phone nga ka lo hodon kan ti teang ka hring nun ni na tuar to lo ma se ka phone ma chuan answering machine chu ka phone ma sa ta chuan message pakhat ka dong ta Steve Harvey short time Apollo changin Jack Starton kania hey video kan mu chea New York a local la khamini kha thole ni ania pathian ni zan Sunday zan a local la short time Apollo changin TV a kan phau chuak ton chenya TV a phau chua mo chu ka du ai sa mani ma se har sat na ka nei tlat mai dollar somni panga chia ka nei New York a chuan ka kal thei tlat lo eng tin nge dollar somni panga lekin New York chu ka thlen theiang ni ti hian ka ti ta fuck man chuan ka kar chunga bok chuan ka luta ka trap le ta ni heti hian ka ti man god atto pa TV in phau chuan tur hun rem chang that tak ka neya ma se ka kal thei si lo ngatinge hetia min ti ni lalpa kum som thum ka chuang to he thil hi dam chunga ka lo nga vesin ani tuna hedin huna hian min da don em ni chuanin he khol hi kan phone non le tiang engtin nge min chan reng Sunday a local ro min ti le don nge don lo kati chuan kan phone non le ta chuan min ron chang ta hello Steve Jack Starton kania short time Apollo changin I video kan lo mua pathian ni Sunday zan show na telve turin kan ruat chia I lo telve thei don ani chuan phone mangin miron sil don nia lo telve thei la TV a phau chuwa cha kan duani chu vele khatia phone ka da don chia tia chuan phone bi bri chu ka hreta message dangi dong ti chu lo ni le ta ni ti chuan message chu kan honga chu message chuan Steve Harvey Tom Sabel kania hey comedy caravan atangin voicemail karon thon chea tuna khoya nge yom ka hrelo ma se Jacksonville Florida perform neya dollar za somnga hlo turin zir top za na itan huna ola ilo telve thei don ani chon min lo hriat tir don nia ke chu Pensacola ka oma arem chang ta hle mai ti chuan Tom Sabel chu kan phone vata chu ta le dollar za somnga hlo perform nei turin ani chon min hrilta chuan atuk zana dollar za somnga chu ka va hlo ta ni ente kanui za thlak ve hle aniang club nei tu pa chuan ale pekzan thlengai omani chuan dollar za somnga dang ka peleng che dollar za thum ka nei ve ta
ti chuan Apollo Center om chak start on chuka phone ti hian ka thilta ni ente chak khoi lai mo tangin message ka donga New York ka katana perform na turin la ne ni chuan ka in pe rengania ani chuan nei local ro kalna tur poisa ka nei ve to wangin Eastern Airline a kal le holam ticket chu dollar som kwa pakwa sengin ka katta ni ti chuan Jacksonville Florida chang New York ka va performa Showtime Apollo a fiam thu ka performa fiam thu ka ziaka ka fiam thu phwa chuan min tilar le mai chu ka fiam thu phwa chu enge ni Mike Tyson chuan atum pui Mitch Green mit taka chuan aneka ta chuanin amit chuan ti hian thu an soi tanta he fiam thu i New York pan na kong thlona chunga ka phuani chuan le standing ovation Apollo Theater om mi pui hau nui zalutuk chu ding mevin kutan beng durasin khami zana tang khan television a chuan kalang chove tanta zak mai aler thleng tura li fa chuan chhoti lampang ani lo stepa ilon chawangai I hlotlin theinan aler thleng elevator an da lo he thil hi thunun theni hei hi ta ani nangma ta nge captain inia master inia supervisor inia general inia alu berini tu ma in control tir suang che Instagram le Snapchat tangkal sonro social media chi sang tangkal chuak la itan tangkai thei tur le imason theina tura khan lut jok ang che ngai thate unaw har sa tak eng ma hialo omlo ichunga thil tha lo thleng thei tur kharin ngam na eng ma inei thin lo wang jokani amaro chuadik tak chuan iti theyani ati theyani ma se ente in thak dang lamangai ithil ti thin te khai ti non fo chuan idon thin pa ngai ang chau khai dong mayang tunai nun dana khani hlim lo ani chuan I thak dang lamangai ma se thin lung le ti tak zetin in thak dang lam don ani ti du thlan na isya mangai midang tu ema mang le thil dang eng ma wang ani turani lo inu ngai dana khan boisu I tho pui te ngai dana khan boy su I pian pui u le nau ten eng po soi ro se lungai su I fa te ngai dana khan boy hek suang che a poi reng lo an ni lo soi ve phak eng ma a om lo he du thlan na hi itan nangma tan chawani thil pakhat kan hril teng cheu he du thlan na hi in kuta oma mi hausa mi re thei mi van tlang mi rau pui hlim ngui heng zinga hian ini du ber du thlan na chu inei ani blogger tele social media mi thu soi tele an thu po so kha poimo tak lo ania adik taka soi chuan blogger ho hi mi poimo an ni lo shakers le movers anga mi rau pui po an ni lo tin decision maker du thlan na siam tu an ni hek lo power brokers po an ni lo chuwangin blog khovel ai hun tam taki sen khan Instagram khovel Facebook khovel heng zong a hian I hun hlu tam taki seng thlon thin kanau pan lai khan tunai nei ang khalo nei veila o nang ni ho chu no pang fing om khom mi van nei lutuk takin nia technology thatak takin neya ke ni hun lai chuan technology om velo lekha butha po kan download thailo lekha ka chiar duani chuan library a kalangai library card catalog ka kan kalanga kan pot suakanga ti chuan kan lekha budu chu kan zonganga lekha bu number zonanga ya elevator chuan anga ya lekha buda na boma kan lekha bu chiar du number chu zon chua angai thin I chiar du phek ber kha midang tu emoina an lo pot thler lo be sei ranin kan han kewa an lo pot thler phei chuan a zo der mo khatiang khani thin kan hun lai chuan a to pa kanu le pan poisan nei ve deuh ta ka chuan lekha kan zir ve thei ta ti chuan encyclopedia a set topin min lei saka Britannica Funken Wagner itana hria tur poimo zong chu encyclopedia chuan om veka
chu zong te chuan i mai kan hriat phak tok chu sai chung chang i hredu te ni chuan sai chung chang chu phek ni vel leka an danga kha zong te mai kha sai chung chang kan hriat thei chuan i mai a ngai na om lo nang ni chuan Google in neya in du in Google thei in kut zong chang mang khan miro pui takin ne thei sin amaro chui technology le inu le pa te le ipi le pu te work ethic i man kop thei chuan i hau sa the sin i hau sa nge yang ma se chu i work ethic in na ai mo phur na khai chok re tur ani lo a ler thleng tur a li fa chuan chho ti lampang ani lo step ai lon chowangai i hlot lin theinan a ler thleng elevator an da lo du am ni tum ve tawng che thalai te hun khoral mai ka mu hian hre om ka ti thin technology thatak takin nei te hi mang tang kai ro in thu mai maya he khovel nang ma tan nge ya siama hian engkim hi thleng zung ka fa pa nen mani lok khan kanin hnial lom mole debate kan neya atto pa ka fa pa pakhat nen thudun thein debate thiang hlim tak kan neya Cleveland atanga Nashville chu mel zanga somli vel aniang ti ka hrila chutia kanin biak lai chuan alo Google zunga ani chuan ani lo kapa i soi dik lo mel zanga somni paruka lom ke chuan mai zanga somli ka ti kha aro puya sin unaw teu technology a kanin ngat top maya hei hian min puina sa ni tiro abi kin thalai te duam ni in zero thil dang lam tak nang ma khani cher chuangai hlotling ti hi hriat thiamangai itan thil dang po kala hria kalodam rei ve to a thil chi hrang a pholan kalo ni to wangin i mu ve ta na kalo du pui lo che thil mak pui kalo mu to a ka mu to tam tak eng tikai moi mu ve ta na ka i te po ma se exposure ti hi han Google te khoya ma shwai thleng lawang che khovel mun sang ka fang ve to a chan chu ka jin kwala hre om po ka tuar na sa ka khosak dan po tuna chuan alo nuam ta ema chu wangin nuam takai khosa du te ni ngai chuan hre om takai nun photanga yang kan hre om na tangin lim na kan char jok thin a man mo zong le a ol sam zong a thil ti ching suang che a ol sam zong a thil ti reng chu a dai re ngai lo a ol sam zong a thil ti reng chu a top thin in tan chan chin thar ka nei thalai teu a ol sam le a toy zong a thil ti hian hlotlin na taka pelawang che har sat na tam taki pal tlang ngai a chang chuan i tho ha na lama i bal pheng phung te ngai anga ril runat chang te poi ne yang i vui chang po omang ani lo tia cha nai don chang te po omang poisa puk turi dil hunai hlo cham chang po omang amaro chu hetianga mi beifan fan ka mu hian an thil dil chu pek lo katuma chu ti rual chuan thil enga motal chu pek katum thin ente fish sandwich ka pelawang che sangaman dan ka hril zokang che ma se fish sandwich ka pelawang che thengil tum lo zok ro ka pedon lo che he thil hi man chian huna engkim mai chu i thlak dang lam theyang negativity hi hrethiamem negativity atangin I inveng him thei ti hriang che ngai tuana negative taka ngai tuana wangin mitam takan beidong thin negativity atanga kal peng turin I ril ru kha kai shwai ro he thil hi exercise simple deuh mai lo nia lom male in ka chua san mind jing tin ka ti thin ti chuan ril ru positive devin in atangin ka chuak thin ente achang chuan mo ka chaw ve thin ma se chawle negativity hi thil dang dai ani achan chumo ka hna wang hian ka zor nop thei achang chuan ma se negativity atanga I ril ru kai shwai tur le ingai to na ril ru positive takilo put theinan thil pakhata om chu gratitude lom fo hiani lom fo na hian kan ril ruwa negative om zong chu athai bo thin he thil hian I theidan kan hrilang cheu I jing tho vel ril ru negative devini thowa hui ham voin chu kani ani lo ka tho dana diglo ka tho fu lo I han zimar vela I ril ru pa ngai ang poi pu theilo chun pachanga ngai tuana phim takle
iril rupa ngai ang po pu thei lo ai om chin kha ban san to ro khatia ngai to na iril ruwa lo lu huna han chola pause ro ngai to chiang la eng kima lom turin i zia te khan ngai to la i thil du wang ni lovin i thil nei to te a zo khan a chan chu i thil nei te kha thil tak tak substantial ani i thil nei zong kha list han siam lek phela chu e ente dam taka ke han pen thei te kha mal som na ni zinga that taka I tho thei te kha mal som na dang le ani I mu theya I ngai to nai seng theya khang khamal som na ni I du na pia ngai kal theya ei tur tui tak I lei thei te kha mal som na dang le ani I in chunga thlamuang taka I lut thei te kha mal som na bokani malam hun tur ngai tu thei na I nei te kha mal som na ni I du ang taka thila kal tluang thei te kha mal som na ro pui takani tu ma ka hrelo chewa ma se in ma hetia thu tha ka han hril thei cheu hi mal som na bokani in lom nan ti in thu tha tak som nga velin tan ka soi thei tu ma ka hrelo cheu I ril ru kha thunun ro ti chuan eng kim mai chu I tan alo in thlak thleng mayang